khat hun laia IG lama rawn lar em em Zola nu Puipuii chak chhuak an tih kha a rai ta. Ani hi IG live ah saruakin a inlan fo thin a, saruak mai ni lo a zahmawh a khawih lai te. A bialpa nena IG live ah sex an hman lai video rawn live ngam ngat kha a ni a. Han en mai hi chuanin fa a nei hnai tawh a nih hmel a, fate an han nei ang a, an rilru pawh a puitling mahna. Engati nge aw khatiang khan ka lo tih thin le, khatiang khan ti lo zawk ila tha tur tih te pawh rilruah a rawn la awm ve mahna. Mihring tumah hi famkim kan awm lo a, chhiatna lai nei vek kan ni. Chuvangin mi an dik lohna leh an nunhlui te hriatsak reng loin hmalam an pan theihna turin duhsakna i hlan zawk mawlh mawlh ang u. MPCC thuchhuah chuanin hnam dang pasal nei Miriam El Hrangchal chu candidate ni thei tura phochhuah a nih thu an tarlang. Miriam El Hrangchal hi Mizoram Vestige zingah chuan a chungnung ber te zinga mi a ni a. A thla khat lak loh ringawt pawh nuai 20 chuang a nih kha. Mahse, ani hianin hnam dang pasal a nei a. Hnam dang pasal nei candidate awm chhun a ni a. Hnam dang pasal nei candidate ni thei lo tura an nawrna chu MPCC chuan hnawlin Miriam El Hrangchal chu an candidate tura an thlan a ni. Mokawr tlawm tak takin hawh tur kan nei a, inneih senso hau tak lutuk tur tihzia awm ve hi kan chak a. Bul kan han tan ve chu a nia. Min han duhsak ve teh u, picnic type in kan indawr char char dawn nia, kan sumdawng ve tak na a. Kan bridal studio ve chu fiamthu studio a ni deuh tawp mai, model tur kan nei lo. Ka pa leh ka u ten thlalak an thiam lo lutuk a. Ka nau hmeichhia zawkin thla a laksak, ka pa leh ka u te chu an va in post ta zawk a. A hlimawm phian mai. Hetianga in post ngam tur hi chuanin chhungkaw inngeih tak chu an nih ang ngai ngei ang. A nuihzat tlak rualin chhungkaw inpumkhatna a lantir zia a hmuh theihin ka hria. Tun tum chu nuihzat tlak lampang a tel khat deuh vangin ka rawn tel zeuh a ni e. Khati zawng khan i hrih phawt sela, ni dangah ka rawn dah leh vat dawn nia. Ka channel te min lo subscribe a, min lo share sak a, min lo en sak thin avang lamthu ka sawi a. Milo en sak a, milo subscribe leh zel turin ka rawn sawm bawk a che, ka lawm e.